Hello, vain chu tomato hmangin chawhmeh chi hnih siam ang o. Hei hi ṭawkpui kha ania kan pa hian hmana kan ka to atia nghapih vel nen kanin ka to atia ni chu mo chuan a tui ve reuh lu tuka tia chuanin ka hasiam vel chin dona kala ngai lo reng renga ṭawkpui hi chuanin tomato ka tela ka chan som to a chuan so ti son marcha pui so pahnih hlek su kan neia marcha pui a thak lo buk sia ang kha nia chuan hei ti hian ṭawk te kha kan zai dawn kha ui har lut tuka chuan ti chuan kan ti vel nok nok ta ui lo ul sam reng reng lo a chhung kha hei kan lo chang lu tuk nge ka shilo a ru vel deuh tlat ani chu mo chuanin purun sen so a chan ve pum lian tok chan ve ang kha ka tel ta ka chan le ta chuan purun var hi pum thum ka tel bok ta ka chan le ta chuanin tel kha kan ti sa chuanin purun sen kha thak phota tel sa a khan ai eng ka thak le a chan chu tel sa purun sen thak khian a ti mui ka tia mo chuan ai eng po hi hetia han ti nok noka han uk deuh chep hei ut si lo ang kha mo eng hlui lo tiang ang khanin kan ti vel chinta chuan heng tomato le purun var purun sen kha ka thlak ma sa phata chuan ka chok bora hei ka chuang mui phot don ti na ni chu mo ka chuang zor vel phot don ti na nia tomato vel te hi tiang ka ti zor vek photanga chuanin tiang ka chok azor tawng a tiang a khan mo chi ka tela chuanin marcha rep hi ka tel le dawn ni chu chan chu marcha kha kala tel lo wang khan marcha pui kan nei tak lo wang khan marcha rep hi ti hianin bakche hianin ka chepa sa bakche ang khan ya mo chuan ka chep vela ka du to ka thak tura ka ngaya khan ka du to ka chuan hei dora kan le ngapi ang khan ya mo chuanin te son thir fiana te son ka ti ta chuanin thir fian khanin ka suak chhuaka chuanin ui lo bet du khop meya ui ka chaw na fiana te hela beta ti hian thir fian hen kanin hol thale a ui bai thak re ulu tukani chu chuanin a hnuwa khanin ka du ang to ka chaw rwal to hnu khanin ṭawkpui chu ka thlaka ṭawkpui hi zaisa ada hi a fu vak lo mani le ka tia hei a dum ve du re ulu tukani chu chuanin a duk du ang khania chuan ti khan a hnuwa khanin a color kha kana chuan hei nge thak kan thak anga hi chuan han sen de room se ka tia chili powder kha ka tel le ta mo chuanin ṭawkpui kha lo min har takin ka tia tui tlem ka le ti khan ka chuang ta char ani chu mo chuan ti khan ka du ang khanin tui te kha lo kang ta a chuan tui hmel to vel ta em ta ni chu tlai khan kan hmia tui kha ka tilut tukani mo tuna chuanin artui tomato ka fanu du em lo siam vel dona hei hi chu kan thiam deuh veka kan han siam vel mei dona ni chu mo hei tomato hmanga chawhmeh siam kha ka ti ve to lak lo bok sia tomato so ti son lian ve deuh so kan zei phil nok noka te hi ka man tam lo wang hian so ti son ti vel angai ta ba kan heater vel man hi chuanin alai khu a ung du em a alai khu sabi ka ni chu mo khatia han ti vel te kha ngai thin ta chuanin tomato ka thlaka ka chin na chan ka chu a per na selu tuk tur kha ka pei lo ta ti khan chin chung khan ka thlak ta thin ani chu chuan ka hon ma khan ti khanin ka upa chuan chi kha ka thlak le ta ti khan ka du anga tomato kha a zor nep nuwa khan artui kha ti khan ka chut ke sa ka zuk thak ta mai ta chan chu a bela han chut ke ringo ta hi chu fu lo da chin hi om thin ta a chan chu kan lo sil fai tok lo theya aba kan hei kor te pok ha lo tla thei thin ani chu mo khang wang khan hei ti hian ka fanu du dan takin min takin kan